July ni 25 2026 a ni a, breaking news dang a awm leh tlat mai. Cockroach Janta Party te hianin hnehna an chang fai ta deuh vek mai a ni. Sorkar laipuiin a ngam ta tlat lo mai. CJP lampangina an demand zawng zawng hi sorkar lampangin umm kan pawm e an ti vek a, chuvang chuanin naktuk July ni 26 a India ram pumpuia tlai dar ruka Nationwide Call for Candle March an tih pawh hi hei pawh hi an thulh dawn niin a lang a ni. He thila hi a va han ngaihnawm em tiraw vawiin chu inhlim ve viau in ka ring kan react tan ang. Hei Cockroach Janta Party withdraws its nationwide agitation with immediate effect a ti a ni. Cockroach Janta Party te hianin India ram puma hetianga an protest te, lungawi lohna an lantir te, sorkar an nawrna zawng zawng te hi tun atang hian aw tikhanin an ti tawp, an ti tawp ti ila an sawi sual thui lo ang aw tikhan an ti tawp ta a ni. Engvai ang tih chuan Cockroach Janta Party tena an demand zawng zawng a hi Central sorkar hianin pawm sak ta vek mai a ni. A va han ropui turu buru em tiraw? Tun ang khawvelah hetiang hianin CJP te aw what if all the cockroaches come together ka tih khanin Chief Justice of India khanin India ram thalai te kha chuk chu ang khan min han chhuah ringawt a. Chuanin Abhijit Dipke te ho hianin Ngawi teh u, han ngaihtuah ve mah teh u, chuk chu zawng zawng te hi tang rualin kal khawm ta ang ila, tang ho ta ang ila, eng nge thleng thei ang? Ka han rawn ti ta reng aw, what if all the cockroaches come together? Hetiang khanin India ram puma thalai te, Gen Z te protest chu a hlawhtling kher mai. A hmasa berah chuanin maximum possible compensation for families of NEET paper leak related suicides, NEET paper leak avanga, Khami kaihhnawih a, thihna thleng zawng zawng tuartu a chhungte, an chhungte. Khami te tan khan Central sorkar hianin a tam thei ang ber zangna dawmna a pe dawn a ni tih tiang hianin Central sorkar lampang hianin an pawmsak ta a ni. Hei hi Cockroach Janta Party tena an demand pawimawh tak a ni a, khami Union Education Minister Dharmendra Pradhan a resign bakah khan maw? Tichuan a pahnihna All FIRs by Central Government and NDA ruled states will be withdrawn pawimawh lutuk and no action will be taken against anyone involved in this protest in the future. Hei a pawimawh khawp mai a ni. CJP lampang hianin protest na a tel zawng zawng te an hma khua an future a ngai pawimawh em em a. A chhan chu case emaw khatianga a awm palh a nih kha chuanin zirlai thalai khatianga protest na tel zawng zawng te kha An future te pawh kha ti chhe ve thei a ni. Hna an dilna turah te pawh khanin an career kha a tha lo zawin a nghawng ve thei a. Chuvang chuanin hetiang hianin Cockroach Janta Party chuanin tiang hianin an demand a, chu chu an pawm ta a ni. Central Government te leh bjp sorkarna state zawng zawngah hian tuna CJP ina Hetianga sorkar a nawrna a tel ve zawng zawng te lakah tuman FIR an register lo anga an lo register emaw case an siam sak tawh pawh kha an withdraw leh vek dawn a ni. Tin, tun hei kan hma hun lo kal zel turah te pawh engmah CJP ina protest a huaihawtna a tel ve zawng zawng te pawh kha engmah case siam sak an ni dawn lo bawk tih kha Central sorkarin tiang hianin a tiam ta a ni. A turu rem rem khawp mai. Hmasa berah a nawr bang te te a nawr chhuak te te a. Chumi hnuah NEET paper leak chhungte tan aw khami thihna vel chhungte tan khan compensation pathumna ah chuanin FIR kha pawimawh lutuk a ni aw, full proof plan ve rem rem khawp mai he thil hi chu. Chuanin a pathumna CJP's 5-point exam reform charter will be considered by the government and the CJP will meet with the government to discuss these reforms further. Hei a pawimawh khawp mai. Video hmasa lamah khan ka react tawh. CJP lampang hian Dharmendra Pradhan hi A bang rawh se an tia, a bang ringawt a, marawh chu system tuna kan neih sa aia tha zawk engtin nge kan neih thei ang tih kha CJP lampang hian an van au chhuah pui lo ve, bang turin an ti ringawt a te kha ka lo ka lo tia, zawhna te kha ka lo siam a ni video hmasa pawh khan maw. A chhan chu hei han ngaihtuah mah ula Mizoram ah te pawh opposition ten ruling ruling an sawi sel a, aw sorkar lai an sawi sel a, an sawi sel vak vak a, a aia tha zawk suggestion emaw tih dan tur emaw engmah sawi tur an nei leh chuang lo. Khang kha kei chu a tha lo ka tia. Chuvang chuanin tunah te pawh CJP in bang rawh se an tia. Tun aia tha zawkin engtin nge education system a kal thei ang tih hi eng emaw ni suggestion tal an nei thei angem aw ka lo tia. An lo nei reng a, ka lo hre miah lo va. Aw, a tha rem rem khawp mai he thil a hi. Aw, sawiseltu ni lo a, a aia tha zawk, kawng tha zawk kawh hmuhtu atang an tang thei hrim hrim a pawh hi hei hi hei an mai mai lo tih hi a chiang em em mai a ni. Chuvang chuanin. CJP lampang hina an demand zawng zawng hi tiang hianin Central Sorkar lampang hianin a pawm sak ta vek a. Aw, hetiang movement a nang leh kei kan lo tel ve thei hrim hrim te pawh hi a ropui em em mai a ni tiraw. Tiang Aizawl a protest te pawh kha protest thlawn lo chiang khawp mai a, hei hi CJP in a tianga anmahni Instagram a an rawn post a ni a. Tichuanin Pu Sunam Wangchuka pawh a rawn tawng chhuak a, a lawm rem rem khawp mai a. It's a victory for of democracy, direct democracy straight from the streets. Pawimawh lutuk a ni. Ha, hian in khawlaiah an protest a, chuan democracy in tunah chuan in hnehna a chang chiang khawp mai. It's a victory of peace, patience and perseverance. Beidawng miah lo a, an lo beih tan tan a, dawh thei taka an beih tang tang na kha tunah chuanin hei a rah kan hmu ta a ni. Congratulations CJP, Cockroach Janata Party te I a va congratulate a, Sonam Wangchuk-a hian chuan heng bakah hian India ram pumpuia Gen Z te hei hi Sonam Wangchuk-a hianin a rawn fak khawp mai a ni, lawmthu a rawn sawi a ni. And thank you all citizens for shedding fear. Hei a pawimawh khawp mai, zep lo chuan maw Frank deuh chuan international news huai taka ka react ngam ang hu hian national news react hi chu ka fimkhur khawp mai a ni. Keimah pawh hi maw national news kher kher hi chu fimkhur hi a ngai rem rem khawp mai a kan hria a ni. India ramah kan awm miau a, keini Mizoramah te pawh tin kan awm a, amaherawhchu kan chungah engpawh thleng thei a ni maw tawngthu chhe lova. Chuvang chuan fimkhur a ngai a, amaherawhchu tunah chuan Instagram ah, social media, YouTube ah te khanin tumah hlauh nei lo khanin thalai zawng zawng a rawn tawng chhuak ta pawp pawp mai a, tunah phei chuanin thalai te tan Cockroach Janta Party kha eng pawh thleng se an awm reng tawh dawn, engmawni harsatna pawh awm leh mahse CJP kha an awm reng tawh dawn tih kha Central Sorkar pawn a hriat ve kur tawh dawn avang khanin a fimkhur ve viauin ka ring a, chuvang chuanin hei tunah te pawh tuman Sorkar hlau lem loin aw i celebrities tak ngial ho te pawn aw an an career in a chhiat phah ang em phah lo ang em tih vel pawh ngaihtuah tawh lo. Sorkar hlau miah lo a khatiang a an rawn tawng chhuak ngam hrim hrim a kha he thil pawh hi ah it's very revolutionary aw a ni ve hrim hrim tawh a ni. A ropui rem rem khawp mai from accountability now to reforms a pawimawh hei hi sorkar a mawhphurtu ten mawhphurhna an la ngam ang a tunah chuanin a siam that hna An thawk chho tan tawh dawn a ni. Hei a pawimawh khawp mai. Hei hi Sonam Wangchuk-ah hianin tiang hianin a Instagram account-ah hianin a rawn post bawk a. Chuanin CJP lampang hianin We made history an tih a dik a ni. Aw, we made history. He thil hi chu India rama India history a chuang reng tawh tur a ni. Sorkarin an duh emaw, an duh lo emaw, social media awm tawh hi chu tihianin internet a awm tawh hi chu a awm char char dawn a. A ropui rem rem khawp mai. Hemi thlalak an post te hi a ril a ni. Power of people is stronger than people in power. Pawimawh lutuk aw han leh vak dan pawh thiam lo hi chu mipui te power hi aw mipui tena kan thlan tin tena power an nei ai khanin Keini power neih hi a chak daih zawk a nia, turu daih zawk a nia, powerful daih zawk a ni. A ropui rem rem khawp mai. Chuanin Sonam Wangchuk-a hi ih damdawiin ah tang khanin vawikhat kha a chhuak a, ih Jantar Mantar lampangah khanin a kal ve duh a ni. Hei hi damdawiin atanga thinrim taka a chhuak a chhuak lai a ni, a viral a, ka tan khawp mai a ni Sonam Wangchuk-a hi maw. Ask them to arrest me. Yes, arrest me. What is this leaving me for 3 hours here on 25th day of my hunger? A pawimawh lutuk, in duh leh min man ro ka ti a ni, a ngaihdan a ni lo lutuk, police te pawh hian engtin man ti ngam lo reng reng. Ti hian in damdawiin an chelh lui tlat kha an ning a, aw. You all are harassing me. Aw, nangmahni hianin min min harass a ni, aw, min min tibuai lui a ni. Tiang zawng khanin Sonam mawng chu tawng chhuak a, ka tan khawp mai a, huai sial a ni maw? Yes, you, if I die of stress, it will be your responsibility. Aw, pawimawh lutuk. Police officer hma stress vanga ka nunna hi ka chan a nih chuanin nangma mawhphurhna a ni ang tia kawk hmak mai a. Men em maw? Mizai dam tak a nia Sonam Wangchung hi a ngaihdan a ni tawh lo a, mizai dam tak ina a thin a rim tawh chuan maw a thinrimna kha a awm ang ve khawp. A nia, a chiang a ni. Please open. Umm, security guard pawn lo khar, lo dan a tum deuh a, amaherawh chu khawngaihin hawng rawh u a ti a, hawng leh hmak mai a ni. Aw, in ngam leh min man ro ti a ni, turu rem rem khawp mai. Mam e! Shameless people. Aw, zak thei lo hlawm lutuk. Shameless people a ti a ni, zak thei lo hlawm lutuk mai a tih khum sak an phawt em. Va han nuam e. Arrest me if you want. You want Aw va han huaisen em. Let's go! Arrest me. Arrest me. Aw min man ro ti chhuak pawp pawp mai. You can stop me wherever. Let the nation know how. Sir, we have sent you the order number. Ah, India ram hian hre rawh se min treat dan hi a ti a ni. A va han let the nation know. Oh, goosebumps deuh thei lo le, hmul hi ding sur sur thei lo le, turu rem rem Okay, I have sent this doc. Hmm, lo a nei lo, Sonam Wangchuk a hian maw? Ani hi, mi entawn tlak a nia kan entawn tur a ni aw, mi thiam, ram hmangaih, ram tan a inpe zo lutuk. Hei keini thleng te pawh hi a tha zawng in mi rawn nghawng daih mai a ni maw? Doctor, sir, bar and bench ka pura news bheja hai, wahan par. Turu rem rem e. Phone lak sak ten lo tum a nih kha, camera an lakna te khan van zak thei lo hlawm ve ta rawh. Amaherawh chu tunah chuan a chiang ta maw? Tunah chuan a chiang ta. Eng pawh thleng se nakinah zirlai te issue emaw nakinah te pawh hianin tuna ih Cockroach Janata Party tena an protest an zawh hnu hian eng emaw issue thar hi a rawn awm leh hi rinrukna ka nei. A chhan chu hei India ramah hianin sawi neuh neuh a tam entir nan Ethanol blended petrol chungchang te maw? Hemi issue a te chuanin Manipur issue te pawh la chin fel lo a ni. A zin a zin thei a nia zep lo chuanin kan Prime Minister pawhin hmun dang dah a zin a zin thei a, Assam ah te pawh rawn kal a tikhan a ngaihpawimawhna chuan a kal thei a, amaherawhchu Manipur tak hi hei te pawhin ngaihthah khawp mai a, Parliament ah te pawh hian sawi ho hlei thei lo a, chuvang chuanin Eng emaw ni chu, eng emaw ni chu, hemi zawhah hianin a la rawn awm leh ka ring ve ringawt keimah hian maw? Aw haw, aw haw. Take pictures. Let's see who snatches your phone. Sir, aapko. Hetah hianin kan mu ange, thla la rawh u. Tuin nge in let's see who who snatches your phone maw in phone te kha tuin nge rawn lak sak dawn cheu kan en ang tih a ni a va han huai sen em aw. Nangni ba nangni nangni tih loh hian mi khawvel zawng zawng hian in an hria a ni te A zilh hmak hmak mai a ni. A va han bawm em maw? A va han men em? Wow! A turu a ni, a turu. Aw! A men rem rem khawp mai kha ka sawi a muang chunga damdawiina an hreng bet lui tlat a ning lutuk a chhuak a chhuak tur kha a ni. Aw tichuanin mi tam tak hianin tuna CJP Jantar Mantar Delhi a protest hei hi foreign atang te hianin a rukin pawisa lo pe ru tute hi an awm ni lo maw? A ruka he protest rawn fund tute hi an awm a ni lo maw? Tih te kha mi thenkhat khanin zawhna te pawh an nei a, khang teng te pawh kha Delhi court lampang te pawh khanin An lo ngaihpawimawh sak deuh khanin ka hria a ni. Amaherawh chu Foreign Minister, Ministry of External Affairs a an spokesperson niin ka hria aw. Aw, an spokesperson hianin I have no information to share on this issue with you tiin reporter te zawhna a chhang a ni. Hemi chungchangah hianin engmah information an nei lo. Keimahni min min hrilh tur hi maw? Chuvang chuanin he thil hi chu mainstream media tena an phuah chawp ni hianin a lang deuh a, Cockroach Janta Party a tel te hei anti-national anga India ram haw hluah hluah anga label tumna ang vel angah khanin a rinawm deuh hlek a, chuan Sorkar lampang pawh hianin tiang hian hma a la ve zel ni la, hei chu nimin news tawh a nia, nimin ah khan ka react hman lo a. Ih National Testing Agency a, National Testing Agency a officer 47 vel hi hei an ban dawn niin a lang a maw? Tichuan hei mak ka tih deuh chu ih Jantar Mantar ah khan Muslim pa hian Jantar Mantar a protest na a kal te kha ei leh in tur a pe ve a ni. Khatia ei leh in tur a pek hnu khan UP Police te chuanin a in kha tiang khan an va thleng a, an va luh chhu a ni. Maw? An man nge man lo chu ka hre chuang lo a, amaherawh chu hei hi Cockroach Janta Party te pawh hian an page ah hian an rawn post nghe nghe in ka hria. He thil hi chu a tha lo khawp mai, hetiang hianin ih sorkar hianin Police te kal tlang hian mi tam takah hianin hlauhna, fear, kan tih ang chi kha maw? Tuh hi an tum thin niin a lang a, heng te in te pawh hi tihsual a nei lo a hepa hian. Jantar Mantar protest a Nga protest a tel ve thalai te, zirlai te kha ei tur kha a pe ni mai a, ka kha eng nge sualna awm? A chhan chu hetah pawh hianin hei ah church Khu lam i Diocese of Delhi te lampang te pawhin tiang hianin protestor te pawh ei in tur ten lo pe a, tui thianghlim ten in tur ten lo pe a, enge sualna hi ka hre lo reng reng, enge tih an tum le maw? Tichuanin AAP lampang hianin an rawn kap ve rem rem khawp mai a, Central sorkar lampang hi aw AAP te nen chuan nia inkap awm tak pawh an nia. AAP lampang chuanin ih nimin niminah tawh khanin Dharmendra Pradhan-a ban a ni dawn nge ni dawn lo kha an lo hriat an lo beisei ve viau nge ih key cabinet meet neih a nih zawh khanin PM Modi chuanin minister te hi Instagram lama active deuh tur khanin a hrilh niin Times Now chuanin an rawn report a chuanin ih Instagram ah hian active ve deuh rawh u X ringawt a active lo khan aw chuan Instagram reels ah te hianin sorkar scheme te ih Share nasa ula, thalai te nena in interact theihna turin Instagram lamah active rawh u tih kha a lo inhrilh ve nasa a ni tur a ni. Aa khun lampangah pawh a pawimawh a ni Instagram hi chu maw. Mizoramah te pawh hian nia Mizorama politician tam tak te pawh hi Instagram ah te hian in active deuh ula chu thalai tam tak te nen in connect thei dawn a maw. Amaherawh chu active satliah ni loin thlalak Post mawl ve tawp ni lem lo khan reels post te pawh hianin a tih viral dan te pawh hi awm ve a ni aw. Khang zawng zawng te kha engtin nge in social media team te nen chuan in thawh chu ka hre chuang lo amaherawh chu kha ka rawn sawi ve mai mai ni kha. Hetiang kha thil awm zia a nia. Chuanin Mumbai lamah pawh hei zirlai thenkhat te hi aw Mumbai lamah te pawh nge khi khi Mumbai or Delhi where is this Badarpur station stay informed okay Delhi ni hi umm hetah hianin zirlai thenkhat hi auto atangin an chhuk tir a chuanin tiang hianin ahh police motor ah police station lamah maw man tur ni lovin maybe like darkar hnih thum vel hreng tur ringawt khan ah hruai daih mai a ni protest na kal tum tha lai thenkhat te kha maw khang te pawh kha thil awm dan kha a ni hman a chuanin Delhi ah hianin metro station 70 lai hi an lo khar ni awm bawk a ni a. A turu rem rem khawp mai nei aw, engtin tin mawni hmalak hi chu an tum ve zel a, amaherawh chu hei CJP lampang chuan inhnehna an chang ta a ni, sorkar tan dan ngaihna a awm lo aw, India ram pumpuiah zung a kaih tawh a CJP movement hian an followers te hi an tam a nia, party lian India rama party lian te pawh hian in 10 million followers vel hian nei tling tawk a, CJP chu maw 26.3 million followers turu rem rem khawp mai, vawiin chu good news after good news after good news ang kha a rawn ni chho deuh ngar ngar mai ni. Aw nuam khawp mai. Video lah ei hmu leh theuh dawn e.